Pakhatna chuan kan hriat theuh angin Aizawlah zpm sorkar lai ni a, chuan Municipal Corporation lamah mnf sorkar lai a ni a. Chutah chuan Aizawl Municipal Corporation hian kum khata a sum hmuh hi a tlem em em mai a, anmahni in maintain na tur pawh a daih mumal lo a, development hnathawhna tur phei chu an nei mumal lo. Sum an nei lo a ni. Tunah hian ka hriat hreuh angin Pu Chawng Hmingthanga hi bjp na kan dah chhuah hi candidate zpm leh Congress leh mnf ina combine candidate an tih te aiin a fel a fing a tha kan ti a ni lo a, amaherawhchu Pu Chawng Hminga hi thlan tlin ni ta sela. Tuna Aizawl Municipal Corporation tan pawh hian malsawmna thlentu tur a ni dawn a ni. Ama tuna ward rukna bial piah lamah pawh ti kha kan han sawi duh a. A chhan chu a tling a nih chuan a ho hian keima hovin amah nen tuna Aizawl Municipal Corporation-a corporator zawng zawng nen Delhi-ah kalin Tuna Aizawl khawpuiin a kan sum mamawh min pek piah lamah hian Aizawl khawpui develop na tur hi kan zuk thlen ang a, chuan Central a hemi Urban Development Minister kan tih Pu Khatara te Aizawl ah zin turin kan rawn hruai chho ang a, ama bial bik tan phei chuan Aizawl khawpui chhungah Ward 6 hi Central-a khawpui sorkar enkawltu iptepui banna hmun a ni dawn. Sawta iptepuia ban chuan a ipte chhunga mi kha a bial chhung mite chu tan chuan hman theih a ni dawn tih a sawi. He thu hi bial chhung mipui Chanmari West leh Eden thar leh phun a rin lo tha leh sela midang an tha lo e kan tihna ni lovin, Pu Chawng hming an thlan thin chuan tuna an dinhmun atanga step hnih thuma hma an sawn thei ang, hmasawnna hmel an hmu thei ang tih hi chuan mi mipuite chuan mi veng pathum awm chu mipuite kan hrilh duh a, nangmahni kal kan hian chuan chumi piah lamah chuan chumi bial chhungah sawn bi enge ni hei BO nge kan tih ang BSUP a awm a, sawngte pawh electric tha lo te, tui tha lo te, a in tha lo te, a hmun inrem tum deuh mai a ni a. Pathian leh mipuite zara Chawnghminga hi, Pu Chawnghmingthanga hi a bial chhung mipuite an thlan thin phawt chuan sawng pawh sawn tun aia tha zawka enkawl a, chenna tlak tak taka zahpui awm lo a, India rama PSUP tha bera siam turin hma kan la tih kha kan sawi dawn. Chumi piah lamah chuan a bial chhunga heng eng kan tih ang kawng inkal pawhna chhe te te awm te, tuna tha vak lo te, tin lei min hlauhawm a awm te, lui kawr tha lo te, electric connection tha lo te, zirna in tha lo te, Tin, health facility tha lo lutuk te, Pathian leh mipuite zara Pu Chawng Hminga hi an thlang ding a nih ngat chuan tuna state ina budget a nei piah lamah hian sawlai bial development tur sawn Pu Chawng Hminga hian a hnuk chhuak thei ang tih hi ring sela lo thlang sela en chhin ngai loin chu chu a takan chan tur chuan lo thlang rawh chu tih hi Aizawl AMC, Aizawl Municipal Corporation, Ward 6 mipuite kan ngenna a ni. Chuvang chuan tuna Aizawla kan sorkar hrun mek mnf kan tih Aizawl Municipal Corporation enkawltute pawh sum thlachham renga Puhzem bula tlam chhawla an awm lohna turin Pu Changphunga hi pawimawh a. Chuvang chuan tun election ah chuan Party lam sawi lovin mnf kan lo nei tawh a, party dang pawh kan lo nei tawh salai velah chuan tun tumah chuan Central-a sorkar, Central-a khawpui sorkar enkawltu Minister ina a thisen zawmpui party zawngin i ti teh ang. Chu chu lo thlang ting turin tun hunah hian bjp Mizoram Pradesh hmingin Aizawl a Municipal Corporation Ward 6 mipuite an zavaiin kan ngen a ni tih kha kan sawi duh a ni e.